tun tum video chuan India rama Lirthei ti danglam chung changa danin a phal lo te le danin a phal te then khat kan soi le dona channel min la subscribe lo tu zong zong te khan khonga in mi lo subscribe bula tin kan video te mi lo like sak thau turin en ngen ma sa cheu ni India ram hi dan neu dan te sep nga em mai ram kan ni a tuna kan topic tur pai hi chu Lirthei lom mi tan car enthusiast kan ti ho tan phei chonin dan ngei tak te po ni nga ama ro chu mi ani lai chonin he dan hi zom a lo lutuk lem lova enga ma chen hi chu abikin Mizo rama phei chonin kan zom em lem lo ni te po ti lang kan soi sual om love danina a phal lo then khat te pakhat na structural change hei hian na huam zau thei khop maya motor sei zong asan zong a hlai zong chu Lirthei pian hmang ni phung company na ron siam sa khami bak ti danglam kha phal lo hrim ani entirnan Scorpio ang chi te hi luxurious car ang chi in limousine kan ti ang chi khatiang khan seipu tang khan luxurious car anga an siam danglam ang chi te kha phalani lo ni chuan chung ba ka chuan a ground clearance ti danglam thei thil hrim wa bel po phalani lowa ati niam thei a ground clearance ti tlem thei ani mo khatiang chi kha wa bel phal lo hrim ani apahina chuan customization Lirthei chei danglam hrim anga kha kan moi ti zong le nal kan ti ang zong ringotin Lirthei hi chei danglam ati danglam ve ringot hi phal alo ni chi alowa entinan Maruti Suzuki motor a Hyundai car bumper wata ila eng Lirthei nge ani a eng company siam nge ani ti hriat thei lo khopa ti danglam ang chi te kha phal ani lowa tin scissors door heng Lamborghini door ang chi te hati ang chi hrim ang te po hi Mizo rama hian vuwa te po kan mu ve tana Maruti 800 ta te zena te khati anga lo siama lo ti danglam lo vuwa vengot kha phal ani lo ni company in asiam sa hrim antinan a company ina aronda sa tiang car haubi ka hi chu har satna chuang lova amaro chu ani na tur ang ni lo motor dang lo vuwa vengot kha phal ani lo ti na ni chu apathum na chuan convertible hei po hi manufacturer company ina atira tanga convertible car tur hrim atana aron siam de aduan sa ani lo chuan phal ani lova eng Lirthei ma convertible car anga siam phal ani lo ni entirnan Mizo rama Maruti 800 hi achung paya anung tan mutu tam taka oma khatiang chi te pok kha ti danglam phal ani lo hrim khang kha man phal ani lova khatia siam kha phal ani lo ti kha lo hretai la thange apalina chuan chopping the roof cutting the roof te pon tia hei hi Lirthei hrim Lirthei chung ti danglam hi phalani lowa achunga entirnan company ina aron siam sa tunlai motor chuak thara chuanin sunroof ang chi te achunga hon thei tur chi ron vuwa sa tam tak oma khatiang company ina aron da sa ni lo kan duwa sunroof lo kat kuaka achunga lo vuwa bel vengot ang chi kha phal ani lo ani motor chung hrim hi ti danglama kat phal ani lo ti kha lo hrebok taila pangana chuan exoskeleton an tia hei hi Lirthei aru rel ti danglama thir mum kwal engamo han vuwa kwal te tin a body parts thona aru rel lang thuaw anga siam te kha khati anga khoi danglam kha phal lo ani bokani parukna chuan exhaust hei hi aftermarket exhaust kan ti ang chi company na stock exhaust aron vuwa sa ni lo hrim hi man phal ani lowa chuwang chuan hei hi kan hriat renga tha ome khopui chunga exhaust ring tak vuwa kan tam hle kara po two wheeler po niang 100 decibel aya sang sound pe chuak thei hrim hi exhaust man khap ani ikha lo hita bokila
apasari na chuan weight Lirthei ri zong Lirthei reng reng in tlan siang na tur tan kan man du wang emo thil dang awanga a body parts engamo a cover te a kongkhar te khatiang chi thon then a weight ti zan na ta na han thon then rim khal kha phalani lawa khatiang khan motor ti danglam phal ani lo bokani pariat na chuan power Lirthei reng reng company in aron siam dan specification le a horsepower te khatiang rim ti danglam thei tur anga khoi danglam entinan power air filter ang chi te ECU thak te mo ECU remapping ang chi zongjong khatiang ang kha motorina aron ken sari lo stock performance ni lo ti danglam tura ati chak tura a power ti sang tura manrua engamo vo bela ti danglam kha phal ani lo bokani apakwana chuan engine swapping te pontia motor engine hi thak phal lo ania permission kan nei lo chuan RTO office atangin phalna kan la anga chumi ani chaulo chuanin motor engine hi mani du thu a lo thak vengot motor dangami lo suan lu vengot kha phal ani lo ani achan chu kan registration number a khan motor engine number te engkim achuang veka mani du thua engine lo thak vengot hi danin a phal lo ani somna fancy number plate Lirthei number plate reng hi high security registration plate hemi HSRP anti ang chi ni lo adang khrop ler deuh le danglam deuh ang chi te tin i number plate chidang sim high security plate ni lo hi kan dana chuan tuna India ra makan dan ding lai chuan Lirthei man phal ani lo ani som pakhat na tayar upsizing tia extra wide tayar tite pon da thayanga motor tayar reng Lirthei ke tayar hi company ina aron siam sa bak a size lian namo a hlai mo kha vu phalani lo ni kan thak don ni pon Lirthei ke hi thak phal loem ni ti zona om mai thea amaro chu kha chu thak phalani ti chu chiang sa company in ake kha inchi som le pathum size ronda chuan som pathum size kan mang mai turania som pali ni pon som pali som panga ni pon som panga som pahni pon som pahni khatiang zel khan atayar amil pui tur anga aron siam sa kha kan mang mai turania motor ke hlai motor tanga pong thui tak ang chi te po hi man phalani lawani dana chuan amaro chu kan zom tha em nem lo akelian set vote kan chinga hei hi phal lo ani na chan pakhat chu midang tan Lirthei a body white takha Lirthei hlai zong kha ati danglam ta ka wangin midang tan har satna siam theya che sual na te po inti palna thlen thei wangin hei hi phal lo ani som pani na chuan tinted glass hei hi sun control anti mai Mizo ina sun control bell anti ang chi hi ania hei hi phal lo hul hual ani lawa phal lo dan ero chu thim tak chung lang tlang thei mi lo tur khopa bel ang chi kha phal lo ani a front windscreen te antia le anung glass a khan back glass ang chi a hian 70% eng ina chun tlang ngei tur ni eng mu tlang thei ni tur ni chumi om zia chu a thim zong chu 30% a thim chau man phalani chu a thim riai chau man tur tinani chu nung le ma chuan maro chu apma tak hi chu achung sang te ba khi Mizoram bi ganga chuanin kan bel lem lova ti chuan a side window a kongkhar dar thalang vela hi chuanin 50% a thim man phal ani heti anga dan siam ani na chan pakhat chu India rama hian har sana tam tak a thleng thina a thim lutukin dan keng ko tu ten achunga chuang an mu fi theilowa dan ken ko na lama har sana thlen theya tin che solna thlen pha thei boka wangin hei hi khap ani thim tak kha som pathumna chuan air horn pressure horn khochunga heng horn ring tak mai beng cheng le rimak pui ang chi hi man khap tlatania mihring hrisel na tan le beng hriat na tan te poniang a thalowa
riat na te ti chiat thei wangin hei hi noise pollution pakhat ani wangin man phal ani lawa motor horn reng 100 decibel aya sang sound pe chuak thei hrim hi man khap ani som palina HID high intensity discharge light kan ti ang chi heng projector lamp ang te po hi ni vek ang chu light chungchang bi ka chuan motor headlight bulb hi apa ngai ho ba khi man phalan lawa HID light te projector lamp kan ti ang chi te po hi man phal lo ani tin an du khir khan khopa heng under body lightning kan ti ang chi motor nuaya neon light kan vu thinang te LED light kan vu eng choi ang te po hi kan India ra ma hian phal lo ani bok ani phal lo atam khop maya phala loi po lo ani deuh ber chu stock ani lo chuan som pangana chuan bumper guard crash guard kan tiang te po hi danang chuan vu phal lo ani a hei hi phal lo ani na chan chu insut pal le che chual palin motor sensor in vu ate ati boi thei thina wangin hei hi phal lo ani a accident ni kho in entinan airbag sensor ma in vu kha bumper guard vu chuan kha sensor kha a function hun tura ron function lo thina chumi wang chuan Lirthei khal tu te le chunga chuang te tan hlo ani wangin hei hi phal lo ani phal lo sang khan kan soita kan soi kim lo viawa khang lo po khatam tak phal lo ala trewa khang kha lang sar zual ani a kan soyang khanin kan Lirthei ti danglam chungcha nga hianin kan India rama hianin phala lo ye wak lawa company ina aron siam sa stock ani lo hi chuanin phal mang reng lo tina ni chu deuh bera heng dan te hi ani na taka chuan India rama hian zom tam tak chun rualin zom lo engemaw zat an oma heng Lirthei in kai hruaina modification chungchang bi ka dan siam hi zom a hlo tok lo hle India ram hi kan sei ang khanin dan te sep nga tak mai zom tur nga tak amaro chu zom lo po tam tak naram ania boinia hian kan India rama kan Lirthei phalchi nanga chuanin stock a khal top ba khi chu kan India dan hianin a phal lem lo tina ni deuh ber chu kan hriat na ti zau tu tan kan soi ve hrim ni sela Lirthei ti danglam chungchanga danina min phal sak tlem te antilang vele don taila pakhatna chuan wrapping le repaint hi full body wrapping le full body repaint hi dan angani lo jon phal lo topania 50% chi phalani omje chu motor kan registera a color injek angka 50% tal alani turani tinani chu avar kha aduma thak kan du ni chuan 50% adum 50% avar ani tu tinania kan motor original color akha za asom ngatal ala tel ve turani tinangani chu a fulin motor rong kan thak duwa kan repaint du ni ro chuan workshop pa chu mi rong chu ka du tia kan ka thak tir top ang hi dan na phal lawa ani na taka chuan phalna RTO wa kan la phasa turnia ani hriat puina in arong kan thak nga phalna min pek chuan ti chuan kan motor registration certificate apo arong kan thak na chu ain ziak lang turani chuwang chuanin motor rong kan du kan lo thak ve ringot te hi dan phal lo ani tinani chu apanina chuan min phal sak chin anga chuan apma kan lo sei to ang khana engine chungchang ani a kan motor te alo hlui to a du anga lo thato lo ni chuan engine thak kan lo du theya chutiang huna chuan RTO wa bok phalna kan la anga ani hriat puina in engine kan thak thei tinani chu po chu RTO hriat puina lo chuanin phal ani chuang lo ani pathumna chuan auxiliary lamp headlight tan pui tu turata na light down vo ben hi phalsak kan nia atnoya fog light kan vuang chi headlight tan pui thei tu tur kan khomu ti fia zual thei tu turang chi light vo ben roi chu min phalsaka apalina chuan interior motor chung a seat cover thak te le thil dang neu han thak anti danglam achung eroi chu min phalsaka pangana roof rack hei hi motor chunga bungra phurna atana rack kan vuah thin ang hi hei eroi chu danin min phalsaka kan lo hretel ve sim bok don nia aparungna tan chuan LPG CNG hei hi liquid petroleum gas le
compressed natural gas an tiang chi kha Lirthei hian kan hmang du ni chuan diesel le petrol aya man phal ania amai ro chu po chu RTO wa phalna kan la masak tho angai ani pasarina suspension motor suspension hi ti danglam phal ania thak phal ania amai ro chu motor ta na thalo tur khop le a performance ti danglam lu tuk tur chuanin thak phal ani chuang lo ani ole khati zong kha tuntum video tan chon ni sela channel min la subscribe lo tu te no mi chon khong in min lo subscribe ula kan video te min lo like sak le thak turin kan ngen cheu ni